Hei vawiin chibai vek u aw hei vawiin chu heti lai hmunah hian kan chhungkaw ho ka pute a eh pension lawmna hun kan hmang dawn a tuma resort ah hian min lo thlir sak ve zel dawn nia a kal hnuhnung ho kan nia kal hmasa chuan thlenna a rei tawh a chuan a hnung leh ah te pawh rawn kal tur an la awm a hei a nuam dawn khawp mai. Vawi! Tete! Aw jail a aw hetah han Joyce te an lo thleng tawh a nih hi Joyce i nuam em hei min lo en rawh ai eh eh Aw thleng chiah kan la kual mai mai nge a hmun nuam lai pawh kan la englo lo e hetah u safe te pawh hei board an lo pen a nih hi carrom board ui a pu rem a va nuam awm ve a nuam khawp mai naupang intihhlimna pawh an lo nei tha. Hun serh hmanna kan kal ang kan thleng tlai deuh a. I thingpui te min zuk thli ve der a mi? Ka hman lo hei kan kal chhan mek chu a nih hi lang kim lang kim vek tur mai chu a heti lamah hian a phul lampang a awm a. Aw hetlai kan la lawk hi a nuam reuh khawp mai hei sangha te a lo awm a ni hei u simbi te sangha in hmu em? Hetlai hian hun serh an hmang a kan tlai tawh sia kan lut lo law law a hetah hian kan la ange het lampang hi lo thlir leh rauh a e rini in thlenna a rei tawh em thleng tawh rei tawh e nuam khawp mai hei a pu pension chu kan hmang nuam e nia hlim deuhin hmang ang aw a u chhuani te pawh hei lo thleng tawh a nih hi tuin lo la cheng lo mi cheng zo tawh e. A chhe lo lutuk ringawt kan la kual zel ange aw Abby pawh hei e kei nula ve tawh heti lamah hian a hran an thu a. E pek pek i te Masangi te an lo thleng tawh a nih hi hei hei in van fel hlawm sep sep ve tuin lo cheng tawh a mi e hmeltha vekin ka lah cheu kha khawnge in pa a lut thla mi e kan tlai tawh sia kan lut lo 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 mai e e. Nia naupang ho hi naupang tui cheng hi kan la nge puitling pawn nuam kan tia naupang pawn nuam an lo ti ve le le one two three ah aw um e e va rual lo ve an pool hi nuam phian hei daihlim lai te a awm a. Mi in a hliah lai deuh te a awm a chuan naupang chenna lampang ania heti lampang hi ehe an van cheng thiam em em. kan kal leh hei tuma resort a nih hi bung bangla bulah a awm a ni lo hmang ve duh in awm chuan a hla lo a hei hmun pawh a nuam khawp mai. Mi ka hahdam raih raih ve hei tengtere te alo ran nih hi kan la fang kual hman zo lo vawiin hi January ni nga Friday a ni. Hei vawt ti chung chung naupang chuan an cheng. David i cheng thiam ve mi e va fel ve han han hleuh chin teh mahse va vawt dawn ve. Chik so an rawn kal kan lo thlir ang. A eng e engmah hmuh theih loh. Nia mi tam hmain la la zung zung ang u. I lo vlog pang nge aw. Ka ti char char. Kei ka lo in lak zo vek hunah ka lo leh. Ui nal lutuk pangpar hi. Ti rawh lem. Hei ta tang hian lo hawi kual lawk ang. Kan naute che vel hi lo en ang. Hun serh an la hmang bawk sia a puitling ho. Dini in pa rawn kal ve lo mi? Ka ti nge dam lo mi? Dam e a. A hman lo ve deuh hlek a. A ngaih in ngaihawm vel e. Het lampang hi kan la leh lawk ang e. Hetianga video tih kual hi ni deuh mai hun serh ah kan thu lo lak lo tawh sia thutna in a daih lo va umm hai pipu te an uai a ni hei a lum lutuk umm hei hi kan kal chhan ber chu a ni a ka pute a a pension lawmna a ni family ho in. Pension kan lawm a ni. Jonathan chu sang tawl tuk a. va hau tak ve. Kha tawk tawh maw? A rualin uai rawh u rualin. Lo hre rawh beisei bo ka lo hre rawh. Vawiin chu thlai lak ve hrek a ngai zawh e. Thla la char char mai ro tih tur dang a awm lo. Hmai lo sa mai rawh. Heti lamah JC te ve thung. JC bai. Ti lai deuh ngawr ngawr hi ni mai rin a pangpar pawh a nalh em em a ni khi saron par hetah hianin nauban par ang chi kha a awm. An fate ho hi la kual la kual mai ang lak tur a vang em mai Joel a nuam em kawm tur an va vang awm ve Jonathan-a te nen hian inkawm mai ro. Aw ni la kang tha lutuk a an lum tawp. E Papui a va vawt dawn ve. An nufa in an la nih ku an nufa in an uai vel a e a zo lo ang cheu tih hlauhawm hle mai. E u Simbi chu driver ah tang a ni maw. Han la char char phawt teh u. A let ling zau chuan lang har dawn a. Polaroid buaiin kan buai a ni. Aw va thu ro le Jail an nawr ang tunah Senior ho an chuang a nih hi au mawi a ho in nawr chak a har em mai. Vawi khat nawr leh rawh. Hlau hmel deuhin awm ve ula. Ei chhe lo i chhe lo. Joyce te pi tu aw hei hian nuam a ti. Oi. Ui hun serh chu van rei em. Hei Nawi khawnge Joani phei leh he a nu zai pawh tui a hal ni khawnge i fate ho tui an cheng ami tui an cheng ami. E nu Thangpui kal ve pei lo oi van fel em em ve aw thleng har e nia a peih lo lutuk a khawngaih thlak han kal ve se nuam a tih dawn nen tiraw i thlalak hi kan hmuh nge ti hian aw kal vek thei e. Heta tang hian kan la kual ve leh nge tih vak tur awm lo tui kan cheng bawk si lo maw vawiin hei a vawh dawn nen hian. An la cheng ngat ngat mai. John, lo bye bye rau lem. Nuam in ti hmel e. Thla la turin kan kal hi ni ber mai vawi chu te bik tawh hle mai. Lan that dan tur vel an en a nih saw. Kawr ha loin min chen tir kha ui. An la fuh thei lo nia an duh angin an tha lo niang an la leh dawn sa. Ti lamah pawh hei. Kan han kal kual leh enge aw. Chhuahni vawt ila ti mi ui kan thlan bawrh bawrh a nih chu ka kawr lum ka phelh ringawt. Mite pahnih hi bye bye. Thlalak bak tih tur awm tawh hek lo le eh sawt man an thei Hei ka va lak phawt ang che. Ve ula mak e aw hun sarai nawm a mi hun sarai nawm a mi e e keini pawh kan e aw e in rawn thleng chiah a mi e kan lo la ve reng reng chu in kal hma bawk sia ai ni lo kan nufa thum in. E a a thim heti lam deuh nisa lam deuh ah an awm teuh hei champhai lama ka nu u fate an nih hi an fel hle mai lo bye bye ro lem in riak dawn ami ti khan engtin nge in haw dawn e e in dam tlang tha maw e kan han in hmuh hlawl chu tawh ai vawi a awm sawtah sawn aw. Thla ka lo lak chu kan lei aw kan rawn thleng tlai a ui a thim lutuk ka pi sawm hetah ai la thleng ve lo hlui te chuan rawn la thleng aw hetah ka pu zuk ding ve rawh aw hei hei hi ka nu U te u nau te ho an nih hi awi a thim vek aw nakinah engah kan la tha dawn nia aw e lo in chi bai teh ang. In hmuh kha te mai. Lo kal thei a. Aw in dam maw? Aw dam e dam. Hun serah khan ka rawn nang lo hei ka rawn thleng pha lo chiah chiah aw. Aw. Saw ka pa te pawh A zah hmai kha a hmai a kial. Nuam in va tih hmel hlawm ve in thu thap mai nuam in tih hmel khawp mai in nung chang a va tha ve nge awmzia an chau rau tawh a ni an kal hma lutuk a nia tiraw an lo kal hma lutuk a hetah hian ka pa te ka pu te ka nula li te aw. Hei ka pu nih hi aw lo bye bye rawh ni e aw hei pi rem mawi te aw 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 e nalh lutuk saw aw. Lo bye bye rawh aw an zai lampang pawi ka la vek tawh a na chin ah mahse hei lo eh a an lang nalh deuh ang chuan kan la leng a hlimi phei chu tir train la thu ngar ngar a an thu sawn lo khawp a aw lo bai bai zel ro hmuhnawm ve lam lo bai bai khan maw. Eh aw eh aw a zai nalh deuhin han han lak sak rawh aw zai nalh deuhin lak sak rawh aw a uluk khawp mai. Eng mek nge that te eng ho siam nge A hmel kha a thi mem. Aw tun kar chu ka mu mal lo. Ka nu niang tui cheng ho hi kan lak kual leng e. A la lum lutuk. A nalh rui rui khawp mai nuam in ti em in va zah zum hmel ve cheng ve bawrh bawrh ta che u cheng ve bawrh bawrh ro. A hmun chu nuam. Abby tui cheng em. E ka pu leh u sawma tih tur a vang bawk a ni din ngawih ngawih a ni mai ka ril a ṭam a e hmuhnawm i va tih hmel ve hmuhnawm i va tih hmel ve. Dai awm rei chuan a vawt lutuk. Ei lalpa pui ka lo juks ve te rawn ti ve. In tang dun hle mai. Lo in chibai teh ang in hmuh va khan e tha hmuah hmuah ma kal ve lo tuikual ah. Camera man khan hruai sia. Umm Mafaki te nufa ho inthla an la mek a ni. Hei kan nula ka lo la la a la lang ve reng reng lo. Kha thla kan lak pui dawn hetiang min lo ken sak lawk teh i pa i pa thla aw ti ken tawp a ni. Video maw ka on dawn mi. Ai hman sa a lo ken tawp. E khai a nalh lo thei lo ringawt a I vlog dawn lo mi? Aw hei kan ti mek zel e. Puitling ho an chuang a naupang pawmin. In vei chau tawh ami? Oh bye bye. Subscriber like subscribe tur ho vawiin a kal zawng zawng chuan. One two. E an chhe lo khawp mai khi. A chiang. Rem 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 i rawn thleng chiah mi Kan thu khawm tha khawp mai ni tla tawh a hei a vawt deuh hmel A hei ka lak sak alawm e thei aw nu leh pa te ho te u leh nau te aw e e tah hian vawiin a thu ho te an buai hlawm a nih kha. Khawnge changtupa ber kha hre tawh lo reng reng ka ni. Ta tang hian lo thlir mai mai ang. Nia kan kal tha phian. E pawimawh alawm rawn in lan se ei teh thla leh a ni tawh e. E kai interview ngai an tih hetah hian aw i nu pawh rawn la thleng lo aw nia. Chibai kual char char a ngai. Aw makpa turin a chibai kual a nih hi kan makpa turin a chibai kual mek a nih hi e chhungkhat ho kha hrilh char char a ngai. Nia an che zia te hi ka rawn. Kan la kual leh nge. Bye bye u. Chu chaw kan ei dawn tawh a nih chu. Tlang nge aw chaw kan dawh dawn mek a ni hei chaw ei tur pawh kan thahnem khawp mai. Mi zahnih ei tur an siam a kan ei zo vek tur a ngai a. A puang tu pa pawh kan ti lang ang. A puang tu pa. A puang tu pa khu tlangval a nih khu.